Saikho, Ziaktu Hlu Hlui Khiangte. Hmeichhe naupang sawm ngawt mai chu pindan thim khup mai. An ni tan chuan a ṭih bai awm mah mah ang a tiah chuan khungkhawm a nghaisak an ni a. An nu leh pa te mang an dan tur suangtuah thiam pha miah lo mah sela an ngai em em a. An mitthla an nu leh pa te hnena pangchang taka an thil awh zawng an ngen lai chu a lang ve mahna le. An tanna pindan chu pindan thuh ruk a ni a. A bik taka duan a ni ang ngeiin pawn lam atang chuan chu pindan kawngkhar chu pheikhawk bawm lian ve pangai tak angin a lang a. A chhungah chuan eng anga thawm bengchheng pawh chhuah sela pawn lam atanga hriat theih a ni miah lo. Bulb eng tha lo tak mai pakhat chu inkhai ve in chhuahna kawng chu a siamtu kutzia hmang bakin a hawn theih hek lo va ni. Anmahni mankhawmtu mipa mitmengah chuan khawngaihna reng reng a lang chhuak lo va. Dim lo takin a mi mankhawmte chu timna nei miah lovin a nghaisa a. A kutthlakna te chu nan ti em avangin naupangte chu ṭah pawh an ṭap chhuak thei tawh lo hial a ni. Mi panga ngawt mai chuan nikhua an hre tawh lo hial bawk. Chu misual hming chu Lalremliana a ni a. Rema chuan a mitthla tap hawm hawm chunga a nupui, a hmangaih em em leh a fanu ten an auhna pawh chhang thei dinhmuna a din loh lai te chu a hmu zut zut a. Chutah a bul hnai bera awm, a mi man te zinga mi Remte i A nu leh pa te hlim taka nuih tir thin tu, a tawrhna te vanga ni khawhre lo a awm mek chu chawi kang lawpin bang den nan a hmang ta mai a. Thinrimna nasa tak nena vawm a nih avangin naupang khawngaihthlak Remtei chuan a thihpui chiang kher mai. Chung hmeichhe naupang rual chu khungkhawm an nihna hmunah chuan ṭah pawh ṭap ri ngam lovin an insut faih faih hlawm a. Misual pa anmahni mantu Lalremliana chuan ṭap miah lo turin a lo hrawk bawk nen. An ṭap chhuak a nih chuan an ṭhiannu anga misual pa chuan a thah ve mai an hlau a ni. An ṭhiannu Remte-i kum sawmmi lek ruang let ngat mai chu an en ṭhap a. An kiangah chuan Remlian misuala chu rap awm taka nui uar uarin Naupangte thinlungah chuan Remtei an khawngaihna ai mahin thah ve an nih hlauhna chu a nasa zawk mah awm e. Remliana chuan naupangte chu en kualin a meng sen rum a, amah hlauva kimki chawi chawi te chu hmuhnawm tih hmel taka thlir kualin a thah tak. Remtei ruang chu pusawn nawlhin pindan chu a chhuahsan ta a ni. Eng ang pawhin naupangte chuan chhantu ngaiin au mah sela hretu an awm dawn si lo. A fridge hlui ve tawh tak atang chuan zu phawrh chhuakin a no inchhawpah chuan tak ngek ngawkin a siam a, tui tih hmel zetin a lem ta khawlh khawlh mai. A bul maia hmeichhe naupang ruang a dah chu enin, Bawihte, i infiampui tur midang ka rawn thawn bel e, tiin a nui suk a. A nunhluiah chuan suangtuahna hmanga letin hahdam hmel takin thawk a la suai suai bawk. Ni e, a nupui Dinte-i dulpuar lah chu chulin hlim takin a nui var var a. Bawihte, lo chhuak vat la, apa hian maw a duat chak tawh teh mai che nia tiin a nupui pum chhung a hmangaih em em nena an fa chu a be mawlh mawlh a. Dintei pawh chu za taka lo nui hak hakin. Mawia lo chhuak rih suh, a pa hian a nuain bawihte duat zawk dawn tlat a lo ti a. Na lo tein Rema chuan a chal a pen sak keuh a. Mahni fanu te khatiangin thik loh tur aw a ti sup. Hlim takin an nui dun hak hak mai. Ani Rema Lalremliana hi fahrah ina sei lian niin sikul a kalna ah Dintei nen hian intawngin an inngaina em em a. Dintei hi chu chhungkaw pangai taka an fanu neih chhun niin a nun khua pawh a nuam pangai viau mai. Tichuan Rema pawh kum 12 mi a lo nih meuh chuan fa tana latu neiin a nun pawh a nuam chho ve viau a. Amah latute chuan eizawnna avangin Delhi an kalpui a, Dintei nen pawh an inbe zawm ta lo. Mahse kum nga chauh mai a nu leh pathar te kiangah cheng hman tia vanduaina in tlak belh chhah in amah la tute chuan car accident avangin an boral san ve leh ta a. Chhungkhat laina dangin a nu leh pa te thih sar hu lai bakin an hre chang ta lo va. Kum nga ngawt mai Delhi ah school te a kal avangin Hindi chuan duh thal a tawng theiin a thiam em em a. A nu leh pa te in a rochan ve tur lah chu a pi leh pu ten thisena inzawmna an nih lohna chu chang chawiin an ti ral ta daih mai a, ngaihsaktu reng reng a nei lo. Amaherawhchu naupan tet atanga rethei taka khawsa a ni bawk a, a chhel viau mai. Chena in a neih tak lovah chuan hotel lian taka chef pakhat hnuaiah chuan steward hna thawkin a hnathawhna hmunah chuan a riak mai zel a. Ruihhlo engmah ti lo leh zuan zang tak a nih avangin an pute leh an chef ngei pawh chu a ti lawm hneh hle. Mobile phone te an neih ve leh takah chuan a naupan lai thian a ngainat em em chu social media kaltlangin a be thei ta hlauh mai a. Nintei chu Delhi-ah tho nurse training in a lo awm ve a lo ni a. An inbiak chhoh takah chuan an naupan laia an inngainatna chu a lo la nung reng mai a. Day off an neih hlek chuan an leng dunin an hlim dun em em thin. Nula leh tlangval tuai tir te an la nih avangin an induh tawnna pawh chu an ti langsar viau a. Social media kaltlanga Dintei chhungtena an han hriat chuan Rema chu an lo duh lo nasa mai a. Chu fahrah rethei tak chu an fanu neih chhun pasal atan chuan an iai hle hi a lo ni. Mahse hmangaihna la urhsun rual lek an nih avangin an chhungte pawmpui lohna chuan an kar chu a ti nghet zual sauh a. Nupa nih hnu chauha hman tur pawh hmang zelin Dintei pawh a hostel awmna atanga chhuakin a zirlai chu a chawlhsan a. Tiang chuan an fanu neih chhun an thu hnial chhin ngai miah lo tu Dintei chuan Rema avang chuan amah hmangaihtu a chhungte nena intui thlar thak pawh a huam ta a nih chu. Chutih laiin Rema tan chuan Dintei chu hlu em em a, chutiang bawkin Dintei tan pawh pawimawh em em bawk. Tichuan Delhi-ah chuan nupa khawsain Rema hnathawhnaah chuan Dintei pawh chu a thawk ve a. An accommodation ah pawh awm lovin in an luah dun a, tu dang mah ngai lovin an hlim dun hle. An hlimna ti zual turin Dintei pum chhungah Rema fa chu a insiam bawk nen. Lungkham reng reng an nei lova, an tan chu hun chu vanram tla fual a ni hawt awm e. Harsatna leh dodalna te chu Dintei chhungte lam atangin tawk ve bawk mah sela, engah mah ngai lova an inkawp luih zel takah zawng Dintei chhungte lam tan pawh an fanu neih chhun a ni bawk a, tuithlar em chu ngai ngam lovin an tha en liam vel ta mai mai a ni. Inpawh taka inbiak erawh a khat ta khawp mai. Chutih lai nupa inngai tak te erawh hlim takin an cheng a, Rema chuan a fa chu hmeichhia ngei a nih a ring hmak a, A nu pum pawh a puar len hma atangin naute chu a be awl lo va, a hmangaihna mai bakah a neih zawng zawng chan huam khawpin a hmangaih a ni. Tichuan naute chu a rawn piang a, Remate nupa beisei ang ngeiin hmeichhia a ni. Dintei chhungte lam pawh chuan an tunu chuan an thinlung ti tui ralin naute hmu turin Mizoram atangin an rawn zin chilh hial a. Dintei pa Pu Thianga chuan a tunu hmingah Jenny Lalmawi Zuali tih a sa nghe nghe a ni. Jenny chuan an nun hlimna a belh chhah hle. Remate pawhin chawlh an neih chang chuan Mizoram lamah an haw pui ve ta zeuh zeuh a. Chutia chhungkua hlim taka an awm lai chuan Jenny chuan kum li a lo tling ve ta. Dintei pawhin an fa pahnihna tur chu a pai ve leh lah tawh bawk. Mahsela an tana mangchhe rapthlak tak chu a rawn inher chhuak ta a ni. Zan khat rema hna bang, a nupui leh fanu te nena chaw ei chhuaka an chhungkua hlim taka an len lai chuan vai misual nun rawng tak tak an tawng ta tlat mai a. An kalna hmun lah chu hmun fian rial leh mi tam tak tlawh pawh zen zen loh a lo ni kher nen. Dintei chuan hmun reh leh motor thawm ri chhuah chuaina tih buai lova awm nuam a lo ti bawk nen chuvanga chulai hmuna kal pawh chu an ni awm e. Chung misualte chuan Dintei chu an tisa chakna hrik thlakna atan an awt em em a. Ruahmanna siamin chhungkaw hlim takte chu misual panga ngawt mai chuan an zui ru ta a ni. Hmun remchang leh midang tana thawmhriat phak lohna hmun an thlen chuan rema chu manin an phuar hlawm a. A ka chu hnawhsak hmakin a mithmuhah ngei chuan a nupui tawp chin awm lo khawpa a hmangaih em em chu sual lui a ni ta. A nupuiin mang ang lutuk a chhantu ngaia a pasal a melh ruai pawh chuan Rema chuan a chhanin a thlamuan thei si lo. Au chhuak turin a kan hnawh sak tlat si nen anchhia chu a rilruin a lawh mawlh mawlh. An fanu Jenny pawh chu mang ang thla barin a tap a, a thiam tawkin a pa chu chhan turin a au lawm lawm a. Tichuan ani naupang te Jenny pawh chu chung misual ho chuan khawngaihna lantir hauh lovin an that leh ta a ni. A mit hmuh lai nge a fanu thah a nih dan te, a nupui pawh sual luih mai duh tawk lova an thah zui dan te chu a mitthla chiang tak a lo langin thawpik tih hriat lutukin a thaw hrawih hrawih a. Khang misual ho khan rema pawh nasa taka nghaisa-in a thi nia an hriat avanga kalsan an nih kha. Chu thil a thlen atang chuan rilru lamah nasa taka dam lohna neiin naupang dang hlim hmel a hmuh hian a mangchhe rap thlak tak chu kaihthawhin a awm thin a. A nupui leh a pum chhunga a fa, a nu dul pawh a lang ve lah tawh leh a fanu thih dan run thlak lutuk avangin mi hlim hmel hian a thin a ti ur a. A rilru lama harsatna chuan thutlukna dik lo tak siam tura hneh taka thununin Ruahmanna fel tak siamin a theih tawkin pawisa a khawl a. A ruahmanna rapthlak tak ti hlawhtling turin a fahrah nun bul intanna Mizoram ngei chu a rawn tin zawn ta tlat mai le. Aizawl atanga hla ve tawk tak hmun fian riah leh mi tlawh pawh zen zen lova awm hmun khuarin a khawsa a. A thil tih tenawm tak tur atan liau liau in a sa bawk. Mitena an rinhlelh mai loh nan en mai chuan a khawsakna hmun chu farm lian ve tawk tak ang maiin a lang a. Thlai chi hrang hrang leh ran te pawh a kawi ve diah mai. Jenny thlarau chu a khawhar lutuk angah ngaiin naupang ru bovin a fanu thian ni turin a that ta thin a. Chung a naupang tha te thlarau chu a fanu bulah kal a, a infiampui tura thawn angah a inngai hmiah mai a ni. A hun tawn rap thlak tak chu chiang takin a mitthlain a hmu thin a. A thinrimna nasat avangin amah pawh a inthunun zo lo thin. A nunhlui ngaihtuah zu a inngek takah chuan a tawp a tawpah chuan a chat thla zui ta a ni. Chutih mek lai chuan Aizawl khawpui leh a chhehvel lamah ve thung chuan Thlanga chhung leka naupang bo sawm chuang ngawt an awm tawh avangin nasa takin mipui an thla bar a. An fa duat lai bo ta nu leh pa te chu tapin an kun tlawk tlawk a, an fate la bo lo ho lah. An fate chu ruk bo an ni ve mai ang tih hlauin tu pawh mai chu an thla bar em em vek mai a ni. Police lam pawhin an thei pa tawpin chhui ve mah sela hmasawnna an nei mawh hle a. Mipui pawh police leh sorkar demna thu au chhuahpuiin an ri luih luih mai. Ram hruaitute leh police rualte pawh hrehawm an tiin an bang bo hlawm hle a, hmalak dan vak an hre lo nge ni? He misual hi a fing em em a, tumah rengin rinhlelhna chang an hre lo. Khawpui atanga hla tak, hmun fal taka awm a nih avangin a in leh vel chu han dap ve bawk mah se, engmah hmuh an nei lo va. Rema chuan a bum kual hnehsawh em em mai a ni. Chutiang thil vel chu lo hriain Kolkata lama hnuchhui lama hming thang em em, Mister Jobin James, Indian leh mingo thlah pawlh, mifing tak mai leh dikna duh tak mai chuan chu case chu danglama tiin mak a ti viau mai. Mizoram lamah rawn chuang chhuakin chu case chu chinfel ngei tumin hma a la ta a. A thluak fing tak chu han hmang kual zung zungin min a mai lo tak a nih avangin rinhlelh tur leh han bih chian tur chu 20 rual zet chu a nei ta phat a. Chung zingah chuan Rema pawh tel vein a thli thlai ta reng a. Mahse, a ni lah a lo inveng thiam nasa mai si. Marawh chu suahsualna chuan lanchhuah hun a nei nge nge thin an ti angin, Fiahna chiang tak hmu rih lo mah se, James-a chuan Rema chu ringhlel telh telhin a bitum ta chat mai a ni. Aizawl khawpuia detective tuai tir teh mai, Hlimi nen thawk dunin zan mu pawh an tuah tha thei meuh lo va ni e. Tin chutih laiin Rema pawh a theih pa tawpin a fimkhur a, a pindan thuh rukah pawh eitur pe a a lut zawk tih loh chu a lut ngai ta rih lo. A mi man te pawh naupang te te an la ni hlawm nen chaw mumal dawng ta lo chu an chauin thih mai hma bak an ni ta ngawt hlawm a. Anmahni chhan chhuak tu tur chu au ve lawm lawm mah se chhantu an nei si lo. An thiam ang tawka an tawngtai ve na lah chu chhangtu a awm si lo va, an beidawng zo ta. Naupang pahnih ngawt an thih belh leh tawh a, midang pawh hetiang renga an awm a nih chuan an thi thuaiin a rinawm. Zan khawthim mup hnuaiah chuan fimkhur takin Detective James-a chu a bawk vak kual dan dan a. A vanneihna tur nge rem a vanduaina turin bakilh sen dang pakhat, naupang ta tih hriat taka teddy bear lem chuang ngat mai chu zan khawthim hnuaiah chuan a dap fuh ta tlat. Chhun khaw engah pawh uluk fe a an dap chung pawh an hmuh loh thil zan khaw thim hnuaia an chhar chu James-a pawhin mak a ti em em a, hmasawnna a chhiar lo thei lo va ni. A ruk thei ang ber enthlak hna thawh chhunzawmin hun tha chu a hmu thei bik lo va. Mahse chung lam khian a pui nge ni? Rema chu Aizawl khawpuiah mamawh lam khawm turin a motor-in a inkhalh chhuak a. A liam fel ta maw tihah chuan rei fe chu an ngai chang leh a. Chumi hnuah chuan Rema inah chuan lut ruin inchhung chu zu rim a nam hak hak tih loh chu ngaih han tih that lohna tur dang vak a hre lo va ni. Pindan te leh bathroom te chu han en kual ngial mah sela engmah rinhlelh tur a awm lo va, bungrua pawh a awmna a fel hlawm phian mai. Ka ringhlel sual em ni? Mahse he thil hi tia naupang bakil a chhar chu melh vang vangin in chu chhuahsan a tum leh ta a. Mahsela a thinlungah chuan chhuak lo tura titu a awm tlat. Thawk la hawka bang leh chhuat vel te chu a dap kual leh takah chuan pheikhawk bawm lian ve tak, pheikhawk erawh tlem te chauh inrem lawi si chu a beidawng thinrim deuh chuan a chhir ta zawt mai a. Chutah chu pheikhawk bawm chu rawn che tual tualin a inher ta. Kawngkhar a lo awm reng mai a, mahsela hawn dan chu a vang riau. Rema kut ze hmang chi a hawn theih tura ruahman a ni a. Hmanrua a hmuh ang ang chu han ruai mahsela a hahthlawn mai a ni. A thlan a chhuak zawih zawih a, chu kawngkhar hawn tum a beihna lamah chuan a hnung lawkah thingfak nena vehtu Rema chu a hmu hauh lo. Ni e, Rema Aizawl lam pana kal chhuak ta pawh kha thui fe a tlan hman tawh ang tia a motor chu a ding ta tlat mai a. An enfiah chu petrol a lo zo daih chu niin a rui deuh nena chhuah dawnah khan a lo check lo hi a lo ni a. An chhia phuh chhuak hluk pah chuan a kianga lung pakhat chu a chhir zawt a, a in lamah petrol la turin kein a kir leh ta a ni. In a thlen chuan inchhung lama thawm chu hriain. I va beidawng har ve mawle tia phun sup chungin kawta thingfak pakhat chu a chuh vat a. James-a'n luhna atana a hman tukverh atang chuan lut vein a veh phei ta dan dan mai le. Ani James-a hah tawh lutuk chu thawk la hawkin a inher a, a rin loh leh beisei loh lutuk a rema chu hmu thutin a au thawt. Mahsela a che ve hman ta lo. Rema chuan a bekah tak a thingfak ken hmanga vaw thlu tawpin ani pawh chu nikhua a hre loh zui ta a. A pindan thuhruk chu hawngin pindanah bawk chuan James-a chu a khung ve leh ta a ni. Faifuk rut rut pa chhuak lehin uluk zawkin a in chu a kalh fel leh a. Petrol chu la a, a motor awmna lamah chuan kal let lehin a let leh huna nghaisak dan tur chu a suang tuah pah nuap nuap bawk. Chutih laiin James-a thawhpui Hlimi erawh mut a hmuh tam lo vang leh dengue natna ina a tlak buak avangin James-a pawh a zui ve ta lo kha a nia. Rema in leh vel thli thlai turin a kal tih erawh a hriatpui a ni. A damdawi ei te a ngeih nen a zia viau tawh a. James-a chu a be pawp thei lo bawk nen a ngaihtha lo chu insiam sawk sawkin Rema in lam pan chuan a bike chuan chak takin a tlan a. A thleng tep tihah chuan mahni chauva kal chu a him lo thei tih hriain Police Station call-in tanpuina a dil zui bawk. Call a hman zawh hnuah chuan kal chhunzawm lehin rei lo teah a thleng ta a. Mahse chu hmunah chuan ding lovin a reman a rinhlelh lohna atan rema in atanga hla ve fe a, James-a'n awmhmun a khuar thinna lam chu a pan ta a ni. A va thlen chuan James-a'n buaina a tawk tih chu a chiang ta hle niin a hria a. Police lam an lo thlen hun chu nghak thei nia a inhriat loh vangin amah chuan Rema in chu luh chhuah a tum ta a. A taksa chak lo viau mahsela a inring tawk tho mai. Chutih laiin pindan chhung lamah chuan James-a ni khawhre lo pawh a rawn harh chhuak a. A mit nuain a han hawi kual a, hlau tih hriat taka lo awm naupang ho chu a melh kual a. Paseh hel ve tak mah ni sela a fanu chanah ruatin a mittui chu khap per ve sak sak mai. Naupangte chu a thiam ang tawkin han tawng thlamuan ve bawk mah sela Mizo tawng thiam hek lo le. A tawng thlamuanna te chuan awmzia neih hmel loh hle mai a. Hmalak dan tur ngaihtuah rauh rauhin ngawi rengin a chunga bulb eng dal zet mai chu a melh vang vang mai le. Rema pawh zuno hnih vel han in lehin a tha chu a za leh ta hle mai a, pindan thu rukah chuan a lut leh ta. James-a chu ni khawhre lo ni awm tak a lo mu zawi ngiaiin a phar huang a. Ani chu nakinah nasa thei ang bera nghaisak turin a kalsan ta phawt a. Naupang pakhat kum thum mi lek Feltei chu a phih tho zawt a. Naupangte chuan ṭah chak viau mahsela an ngam hlawl si lo. Insum tih hriat taka insut rik leh hraih ṭhin bak tih theih an nei lo va ni. Feltei chu pindan aṭang chuan chhuahpuiin a ni hlau lah chu nasa takin a ṭap tuar tuar a. A ṭap ri chuan Rema laka ta khawngaihna hlawh chhuah a hnehin a tharum thawh chakna a ti pung ting mai si. Chhuat laiah chuan theh tla hnawkin a chhir zawt zawt a. Aw, naupang lek tan chuan a va han rawng mah mah em? James-an a veh reng avanga mi sawisa lova awm rei tawh Rema chuan a duh chhe zual kher mai. Lainatna a nei eih lo va ni. Chutih lai chuan pindan chhung lamah pawh naupangte chu an chau em avangin an muhil hlawm a. James-a pawh luna tluk tluk chungin amah phuarna chu tal chhuah tumin a lo bei ve mek a. A lo phuar nghet zek nen a chau ve tawh kher mai. Mahse darkar dawn a beih fat fat takah chuan a phuarna pawh chu a chat ve ta a. Rang taka naupang ho chu hnaiin an phuarna chu a phelh hlawm a. A belh chian hlawm takah zawng naupang zawng zawng chu khawsik sang takin a lo bawm vek mai. Hlimi pawh rema in a veh hnaih tham tham lai chuan ri bur bur thawm a hriat avangin a chawl leh tak a nia. Fimkhur taka veh dan danin kawngka lah chu a inkalh vek si. Inchhung bih theihna tura zawn kual ngial hnuah chuan tukverh parda zarina a hliah kim loh atang chuan a hmu thei ta a. Au chhuah mai hlau takin a hmui chu hup chawt. Hlauh nei lo leh hmeichhe huaisen ve tak mah ni se hmeichhe naupang patlingin nasa taka a nghaisak nunna nei tawh lo va ni tih hriat taka muzawi nguai tawh chu a lainat lutuk avangin a mittui chu a tla sawk mai. A hnuah erawh a lainatna chu thinurna nasa takin rawn thlakin inchhunga luh dan tur chu a ngaihtuah ta a. Thinrim avanga thluak nu but lo turin amah leh amah chu a infuih mawlh mawlh. Chutih laiin a ni Rema pawh a inhrosa nasa bawk nen zu chu tak ngek ngawk a in leh in a muhil hnar leh ta burh burh a. Chu hun chu hlimi tan hun rang khat sak a ni. Tukverh leh kawngkhar te chu hawn a han tum ngial thin a, a tirah chuan thei mai lo mah sela rei ngial a beih hnuah chuan a hawng thei ta hla ve. Thawmdim taka lut tham thamin Feltei mu zawi ngiai, thisen ina a chiah piah deuh nuaih chu a pan a, a dam reng a ring tawh lo. Mahsela an belh chian that that hnuah chuan mak tak maiin Feltei chu a mar a la awm tlat. A lawm bawk si chu a thaw hluai a, mahse chutih lai chuan a chhip samah na taka ṭham a nih avangin a ṭe ṭhawt mai. Rang taka che ve phatin Rema nen chuan an insual ta a. Zuin a la hneh deuh nge ni Rema pawhin a duh ang takin a khawih thei bik lo. Nasa taka an insual buai lai chuan motor thawm a rawn awm a, Hlimi chu a lawm rilru kher mai. Mahse chutia motor thawm avanga lo inthlah dul zeuh chu a pawi ta. Rema chuan na takin a hnek bur a, Hlimi pawh chu tlu nghal thlawrin a zawi hnawk. Rema tan pawh inchhasengna hun awm tawh bik hek lo le. A pindan thu ruk a a luh hman chuan an man thei bik dawn lo tih hriain hmanhmawh takin a che sawk sawk a, mahse la tlai ve hman tho mai. A hawng chiah tihah chuan a hnarah tak kut tum a dawng siah mai a, a pai chawn chawn mai a ni. James-a pawh a ril aṭamin a chau ve bawk nen a tha tawp a rawn hnek a ni bawk a, a tlu ve thlawrh. Police te chu rawn lutin an ri ta rum rum mai a ni. Hmeichhe naupang ho pawh damdawiin lama thawn vek niin Feltei erawh chhan hman a ni ta chuang lo. Chuin level chu uluk taka dap a nih takah zawng Reman naupang a lo thah tak te ruang pawh hmuh a ni leh ta a. Rema pawh danin a chungah rorelin a hremna chu a nep lo kher mai. Chu thil zet chuan India ram mai ni lo khawvel puma deng chhuak a tih theih awm e. A bikin Zoram titi-ah chuan thil dang reng reng a leng lo. Hlimi leh James-a pawhin rukbo awm naupangte chu an tlawh kual zung zung a, Mizoram tan tun dinhmunah chuan anni chu hero an ni thlawt e. Lengpui Airport-ah nghet taka inchelin case rapthlak tak an chinfel hnuah chuan an inmang tha ta a ni. Kawlah tur ni a her liam a, hun leh ni tam a liam hnuah chuan chu thil thleng rapthlak tak leh runthlak tak bawk si pawh chuan mi nawlpui titi chu a luah pha ta bik lo va. An hmangaih, an rilarah an fate chan tu nu leh pa tan chuan nitin an thinlungah a thar nawn awn awn thung ang. Hlimi pawhin fak leh ngaihsan a hlawh viau a, hnuchhui tur pawh a hnenah rawn thlentu an tamin Mizoram Police lam te nen pawh an thawhhona a tha tawh viau. A buai ve phat phat thin hle. An hnuchhui dun hun chhung a rei bawk a, James-a nen pawh khan inbe pawp fovin thian tha taka an lo inchhuah fel hman der a. Tu leh pawimawh thila hlimin Kolkata pan tum pawhin hmun dangah innghat lovin James-a inah chuan a innghat mai zel a ni. James-a hian Hlimi chu a duhin thian tha tak ang ngawta en chu harsa a ti hle a. Hlimi erawh hnama chiang ve tawk tak a ni bawk nen a la hnar ve thei zel thung. Chutianga harsatna lian tham awm lova hun leh ni an chhiar liam lai chuan Mizoram lam titi lailum luah tur thil thleng lian tham tak a rawn awm leh ta. Zarkawt nula hmeltha nun zawi awi tak, amah hretu ten fakna hlir an chhak chhuak ta emaw tih mai tur khawpa nula fel, remruatpui ruang chhar a ni leh ta. A ruang lah chu saruak ngal ngat a hmuh a ni a. A lu ah hliam nasa taka tuar bakah a taksa peng tin mai chu nasa taka nghaisak a ni tih hriat takin a duk cher chur bawk. Hmeichhia leh naupang tan phei chuan thil hmuh hrehawm tak a ni leh zual ngei ang. Tual thattu chu huang tau hle a ni ang e. A ruang an hmuhna lah chu ual au hle mai a. Mitin mak tih tur khawpin postmortem result ah nau a keng tih an hmu bawk nen. Lainattu thahnem tak an awmna karah thil hre chiang hlei lo leh tawngkam duh tui lo zual ten social media lamah nula fel tak an tih chu a dik vak dawn lo va nih hi an lo ti a. Intibengvar zual phei chuan zan lamah chaw zawng thin ang mai a lo chhuah a, rawng taka thah a nih pawh chu a phu tawk chiah lo ti bawng bawng tawk an awm bawk. Remruatpui hmangaihtu tan erawh a nat dan a thuah hnih tak meuh meuh a ni. Chu case chu Hlimi pawhin a ngaihvenin a remruate chu a lainat hle mai a, misual man chhuah ngei a duhna chu a ni telin a zual bawk. A chhui thuk telh telh a, remruate inah ngei pawh leng lutin a room chu a dap uluk hle. Tum khat chu a phone a, thil pawimawh hmuh pawh inring tawh chuang lova a tuai let a tuai let hnuah chuan message tuai liam mai mai theih loh a nei tlat. Sms pangai en nachang lo hriat ngai lovah chuan number save lova tangin ka tih palh tih hi lo awm kalh mai a, chu number atang chuan call lo lut pakhat a awm bawk. Chu message lah chu ruang chhar a nih hma zan lawk a mi a ni a. Hlimi chuan a ngaihvenin chu number neitu chu zawn chhuah a tum ruh khawp mai. Tichuan a hnuchhui laiah pawh hma sawn ve bek bek zelin number neitu pawh hmuh chhuah a ni tawh a. Thanga niin two wheeler taxi khala ei zawng a ni. Tlangval fel tak pawh a nih hmel. Thanga chu zawhna a zawt uluk hle a. Ani chuan ruang chhar a nih hma zanah khan Remruati chu tuirial thleng ngawt mai a phurh thu sawiin tuirialah chuan a dah hnuah motor pakhata a luh thu bak sawi tur a hre lo va. Motor number la lo chhinchhiah lo bawk nen an bang bo ang reng hle. A message chungchang an zawt a. A message ngei an hmuh tir hnuah chuan amah chu a hawi hai ber berah a tang a. A mobile phawrha sms a luh pawhin chu message chu a lo awm ve hauh lo. Thanga chu rinhlelh loh theih loh a ni a, amah lah chuan sawi belh tur reng reng a hre si lo. Nakinah chuan Thanga chuan, Amah, mithi khan ka phone chu a hmang a rawn ti chhuak hluai a. An ringhlel viau na a, Remruati a drop hnuah tuirial atanga thuampui thleng ngawt hmangtu a neih leh thu te sawiin a passenger chu an zawng chhuak a. A hmang ngei tih a nem ngheh bakah chumi hnuah chuan inah ka haw nghal tiin a chhungte leh an thenawm pan an lo hnem nghet ve leh bawk. An man thei ta lova, zawh duh an la neih tur thu leh koh a nih pawh a, anmahni chu theihpa tawpa pui turin an chhuah ta rih a ni. Chutih rualin an hriat lo erawh chu message kha remruatin amah a inthawn ni lovin amah ngeina a thawn a ni. A nun dan te enin Thanga chu police te pawhin han thli thlai zui ve bawk mahsela rinhlelh tur hmu hek lo le an tha en liam tawp a. Hlimi erawhin beidawn san tum lovin a la en thla reng a. A tawp a tawpah chuan Thanga a zui ruk laiin RV an thleng hlawl. Thanga chu zu zawrhna hmunah lutin a hnu lawkah chuan a ri zui bual bual a. Amah pawh chuan lem chan zui a ngai tih hriain a vuah ngai lem loh. A pai ve reng si tarmit chu a vuah a. A sam sang taka a tawn vah chu han thlain a tuai thur deuh bawk. Zu dawrah chuan lutin a lam ve nghal zat. Thanga bul lawkah chuan thuin rial no an rawn chhawpah chuan a thli a. Sunhlu an rawn chhawp nen chuan han tem ve hlak hlakin a tui erawh a ti lem lo hle. Chu hmunah chuan a tlangnel tawk hle tih hriat takin a neitu nu ber thau ve lam chu a fiam zuk zuk a, a nui huau huau reng mai. Hlimi chu a luak a chhuak deuh hlui nen chhuahsan mai a tum lai chuan Hmanzan chu pheichham ka man a ni ringawt alawm mawle. Ka phone atang message vawi khat thawn keuh manah cheng sing khat lai ka hlawh a tiin Thanga chuan a sawi loh tawp tur a sawi chhuak ta. Hlimi pawh chu meng nghal kawk mai. Amahna zawh thui viau chuan Thanga chu a khalh awk zo lovang tih hlauin a chhuak vut a. Message chungchang pawh zu rui bua le ti lovin a sawi belh leh tawh chuang lo. Minute nga vel pawn lama a lo nghah hnuah chuan Thanga pawh a rawn chhuak ve ta a, an inzui leh ta. Sairang lam pana a tlan vut erawh mak a ti hle. PTC peng an pelh thlak hnu kawng reh lai takah chuan chak taka leh pelin kawng lai takah chuan a lo ding chat mai a. Thanga pawh dingin mak ti ang reng taka melhin, Hmeli, enge kawng lai taka i lo din chut, ka su leng lawp mai tur che sin, a ti a, Hlimi erawh nui sak. Thanga a scooty atanga rawn chhuk ve chu panin a hnek thuai a, ani pawh chu pai deuh chan chanin a ṭe tuar a. Khawih let tuma an insangmar vel chuan Hlimi nuih chu a ti za tlat. Ani zurui chu a tan beih hahthlak hek lo. A kut chu phuar sakin a duh chu a zawt ta a. Thanga chhanna chuan a men tir kawk kawk mai. Thanga chuan a thian tha tak nia a hriat, Jobin James-a a lam chhuak tlat a tin ni, mak a ti kher mai. Zan lama tum loh deuha zu a in ve vang leh James-a vang rilru buai ru taka muhil hlei thei loa awm vang nge ni dawn ni. Hlimi chu luna bur chungin a tho va, amah leh mah chu rimchhia a inti bawk nen tui lum sa ver vawr chuan a inbual a, a harh deuh hawk mai. WhatsApp ah lutin James-a chu an text dawn thin a, zawh dan tur erawh a hre lo khawp mai. Message type in a clear leh thin a. Chutia rilru buai taka awm lai chuan amah ti nghing dawttu a tawng ta. Number lawng atanga call rawn lutin a thu rawn sawi chuan Hlimi chu a ti mit sulh mai a. Chu thu chu eng dang mah ni lovin James-a a thi thut thu chu a ni. A zan mu tho leh tur awm lovin a thi thut mai a ni awm e. A thian tha tak a nih avangin case kal lai nei mah sela thla liam turin Kolkata lamah a thlawk a. James-a vui liam a nih hnuah pawh ni hnih tal chu la cham leh tum a ni. Mahse Kolkata zan hnih chiah a riak hman tihah Hlimi chu biak tlang theih lovin a awm ve leh ta. Ni e, Hlimi chuan James-a thlan chu a pan a. A thlan chu mi nung ang maia biain Remruati thihnaah chuan a inhnamhnawih em tih te a zawt mawlh mawlh a. Chhangtu erawh a nei lo. Mithi mai ni tawh mah la, i inhnamhnawih a ni tih ka chhui chhuah loh ngei ka beisei, tiin a tho va. A thlenna hotel lam pana kal a tum lai chuan a tukhum a rawn ri chawrh a, a tlu bawk khup thlawrh mai. Chutia ni khawrhe lova tlu a rawn har leh meuh chuan pindan thim takah lo awmin chair ah phuar beh a lo ni a, a then chawk chawk mai. Awmin awm em? tiin a au ta nghek nghek a. A sir ding lam atang chuan thawm rawn chhuakin a awmna chu a rawn eng nghal pup bawk. A awmna hmun hriat tum taka an thlek kual chuan mak a tiin a meng kawk a, James-a in ngei a ni. Mizo pa ang zet a mitmeng erawh a pawl deuh ram avanga thlah pawlh ni awm tak hi a rawn pen lut a, Hlimi chuan, Ka lakah eng ei duh? a rawn ti nghal thawr mai a. Chu mipa chu zawi thum deuh tak hian a nui hak a, Hlimi chu a meng phar awn awn mai. A mitmeng atang leh a awmna hmun atang chuan ringhlel mah se, James-a ruang kha a mit ngeiin a hmu bawk nen a ring ngam chiah lo kha a ni. Mahse chu pa nui ri chuan James-a nui ri a ang tlat. James a ti chhuak sap a, chu mipa chuan, Oh, that's my girl, min hre chiang hle mai, a rawn ti a. Tha tak ai awm chuan ka tina phal hauh lo che tih hriat kha. Mahse, tia han ngawi leh in, Hlimi tawng tuma a ka ang zuau tawh chu a ban an vai vut a. Eng kawngah pawh hlawhtlin nge ka duh thin tih ka hrilh lo che em ni? a ti leh hmuk. Ka duh chu ka nei mai thin, eng ang pawhin au mah la hretu an awm dawn chuang lo ti leh in a chhuak ta daih a. Hlimi erawh chu a ngaihtuahna a va han buai teh reng em. James-a chet dan chu engmah a hrethiam thlawt lo va ni. Engvangin nge chutiang chuan James-a chu a chet tak mai ang? A hmel lan dan a tih danglam mai bakah amah chu mithi angin a awm bawk si, kha ruang kha tunge ni ta? Tin, a remruati kha a thah a ni em tih te chu a inzawt mawlh mawlh a. A thian tha tak nia a lo pawm ngheh ve tawh hle in chutianga a ru bo mai chu a rilru pawh a na hle a ni. A chau bawk a, James-a chuan a tina mai mai dawn lo tih a ring bawk nen, a taksana leh sil ve ṭhem ṭhum te chu ngaihsak duh lo luiin a muhil ve ta a. Chutiang chuan ni nga ngawt khung bo a ni ta. Ei tur a hmu ṭha a, nitin inbualin a inthiar a. Mahsela thil a ei zawh leh a inbual a a inthiar zawh ve leh phuar leh hmak hmak zel a ni. James-a hnenah zawhna tam tak zawt ve mahse chhanna erawh pekin a awm ngai hauh lo. Mizoram lama hlimi chhungte leh Police te pawhin hlimi chu biak tlang theih loha awm takah chuan an buai ru hle mai a, Remruati chhungte pawh an buai tel lo thei lo. Remruati nu pi chhungtein a fanu a sun leh a lungaih luata hlimi a va ṭah khum bawrh bawrh a, a fanu a lainat thu a va sawi hnu amah hnem nana Tualthatu chu man chhuah vat a ni dawn e. Rorelna dik tak a hmu ngei ang tih message hlimi hnen atanga a dawn atangin kar khat a liam tawh a, biak nawn an hlawh si lo. Anmahnin biak an tum lahin an be tlang thei si lo va. An mang angin an fanu thihna avanga an mitui tla pawh hul hma hovin anmahni hnem rengtu leh an fanu thihna chhui chiangtu nula fel tak An hmaifang pawh an fanu nena in ang ru zet. An ngainat leh an ṭah khum bawrh bawrh ngam hlimi chungah chuan thihna a thleng ve ta mai em ni ang le tih chu an thinlunga zawhna awm a ni lo thei lo va ni. Kolkata lam pawhin an chhui viau na a hmuh chhuah erawh an nei lo hle. A kalna an hriat theih hnuhnung ber thlan lam pawh chu an bih uluk hle a, rinhlelh tur reng reng an hmu lo. James, ka inbual duh, ka lu ka su duh a, shampoo leh conditioner a awm thei angem? Hlimin tawngkam pangai taka tih chuan James-a pawhin hlimi rilru chu a hnehsak ve hret hret a inngaiin a hlim rilru hle a. Shampoo chu pein an innuih var var a. Baby, ka lo tel ve mai dawn em ni? tiin James-a chu nui suk suk. Ni e, hlimi pawh hian James-a rilrui a hre ve hle tawh a. James-an a duh tih leh amah chuan a duh ve nih phawt chuan India ram chhuah a san a, America lama inben belpui a tum thu a hrilh tawh a. Tlan chhuah pawh tum lo ang leh James-a pawh chu a duh ve thu te, a nu leh pa te Mizo hnama fir tak an nih vang chauva hnar a nih thu te hrilhin James-a rinna chu a hlawh chhuak ve zel a. Amarawh chu James-a hi mi a ni hek lo le. Phuar reng tawh lo mah sela chu in chu hlimina chhuahsan a phal tlat lo va ni. Pindan khawi laiah pawh bathroom ah nen lam camera a kam vek bawk nen hlimi tan hmalak dan a vang riau a. James a duh em em anga lem chan zel a, in atanga hruai chhuah huna tlan bo dan a hmuh theih mai a inbeisei a ni. Chutih rualin a rilru tibuai em em tu a awm lo thei lo va. James-a chuan mipat hmeichhiatna hmanpui a tum tlat a tin ni. A hma kha chuan a thlabi chhiarin a chhan hlauh a, chhuan lam a nei thei zel a. Mahse la hun rei awh hek lo le, a hun bi chhiar chu a zo tlat mai si. Lemchan chhunzawm zel dawnin bathroom-ah pawh camera awm vek nen lemchan chu a theih tawh lo va. Chumi zanah chuan a thianghlimna chu hloh ngei tura inngaiin a rilru a buai hle. Amah chauh inngaihtuah chu ni sela James-a laka inphal ai chuan thih thlenga beih let pawh a duh ngei ang. Mahse remruatpui leh a pum chhunga naute pawi sawi lo chu a ngaihtuah. Rorelna dik thlen tir ngei a duh tlat avangin chan a ngai nih chuan a thianghlimna pawh chu chan mai inhuamin Harsa ti ru hle mahsela James-a laka inpe mai turin rilru a siam fel ta a ni. Tichuan zan hun a lo thleng a, eitur tui hnai tak tak mai bakah wine man to zet nen zanriah an kil a. Hlimi pawhin James-a gown pek sen lar hlar mai. Mipa te rilru tibuai but thei khawpa a pian nena inrem zaih mai chu hain a nui var var a. Titi siam siamin James-a pawh a lungawi hmel vur vur kher mai. Pindan a awm dunin light pangai on lova romantic thei ang bera bati chhiin aroma rimtui tak nam cham cham te chu mipa leh hmeichhe inhmangaih tak te awm dun nan chuan duhthusam a ni ngei ang. Khum tlangah chuan Hlimi chu a thu a, a hma chhuatah chuan James-a chu ṭhing ṭhiin zungbun bawm a rawn phawrh a. Zungbun nalh zet mai phawrh chunga min nei duh angem a tih chuan Hlimi pawh lo nui hak. Lo yes no hnapin a kut chu a pe a, James-a hlim lutuk hmel chu hnek chawrh mai a va han chak teh reng em. Hlimi chuan a kiang a mu a chet lakna avanga thlantla chu hruk sak niap niapin. James, Remruati thihna ah khan inhnam hnawihna i nei tih ka hria, a nau pai te, mithi anga i inlan te, engkim min hrilhfiah rawh. Kan innei dawn a nih chuan thuruk awm lo se ka duh. Sex pawh kan hmang dun tawh a, ka virginity pawi lakah ka hlan. Tih luihna tel hauh lova min rin ngam ve tawh ka beisei, a ti a. James-a chu a thinrim anga kut thlakin a phuar beh leh mai erawh a hlau ru hle. Mahse beisei loh tak maiin James-a chu a nui suk a. Rema'n naupang a rukbo te an chhanchhuah dun atanga a duh tan thu te, Remruati nen mak tak maia bazar-a an intawn dan, amah Hlimi nena an in an em avanga a mit a lak zar dan te leh a tirah chuan an inthian thatna kha a chhiat a hlo vanga a duh thu pawh a hrilh ngam loh thu te, Remruati chu amah nena an in an avanga a chhai kual thu te, Ani hmeichhe lungmawl chuan amah hmangaihtu tak tak emaw tia a lo duh ve mai bawk thu te, sex hial an hman dun dan te, an mut dun lai reng pawha amah hlimi zawk hlir chu a suang tuah pah reng dan te. Rai loh nana damdawi ei tura a tih thin zawm lova nau a lo pai tak si avanga a thah mai a tul thu te chu sawiin nuam lo ti hmel chu a pu ve leh thin a. Hlimi erawh a lo inhum ruh ngar ngar. A hmel erawh lan chhuah tir loh a tum hram hram a ni. Mi beidawng mai chi ni lo tih ka hria, kha case kha i lak ngei pawh ka ring. Ka fa paitu nena kan inbiakna zawng zawng pawh ka ti bo vek a, tuman an chhui chhuak thei lo vang. Kha Mizo pa, Thanga pawh kha kha message kha thawn turin ka ti a, theih tawp a hnu thup tum. Mahse hnutchhiah eng emaw tih palh ang tak a nei a, a tawpah keimah min rawn chhui thleng turin ka duh che a. Felfai tak a ruahman sa vek a ni. Kha nula kha chu nau pai kher lo se lang chuan a la dam ve mahna. Mahse ka fa pai theitu chu nangmah chiah i ni. Khawvelin mi thiangin min hria se, nang pawhin min rawn pan ngei theih nan ka thiante kal tlangin ruang awm sa chu ka hmel ang puiin kan chhuah a. Kei pawh surgery hmangin ka hmel lan dan ka thlak. Tunah chuan Mister Wilson min ti thei ang, tiin a nui suk suk a. Nangin min duh let ve thei ngang lo a nih pawhin tih luihna hmangin ka nupui nih tir ngei che ka tum tho va. Mahse heng zawng zawng i tana ka tih vek a ni. Ka hmangaih vang che ni tih hrethiam rawh, tiin a rawn sawi chhun zawm leh. A thusawi zawng zawng chuan Hlimi luak chu a ti chhuak ru hle a, mahsela a inthup hram hram. Remruati a lainat lutuk avang leh a thihna pawh mawhphurtu ang maia a inngaih avanga a mittui tla karah chuan nui lui var varin, Min hmangaih nei tun ai hmain lo hre fiah ila tha tur, a ti sep a. James chu amah chuan kai thovin a fawp ta vawng vawng mai a ni. Hun leh ni ral zelin hlimin nau a ken mai a hlau em em a. James-a lah a che duh thawh theiin fane chak thu a sawi cham chi nen. A rang thei ang bera tlanbo sana duhna chu a lian tawh hle. Mahse nupa ang maia an khawsak atang pawhin thla hial a vei tling leh ta tihah pawh James-a chuan a ni telin a veng uluk ta emaw tih mai tur a ni. Mamawh i lo lam ngai se midang a lam tir mai thin a, kawng erawh a vang khawp. Tukhat chu James-a chuan America lama kal chu a sawi leh ta a. India ramah chuan Hlimi chu a thuk ru reng thei dawn lo va ni tih a inhre ve bawk nen. A tuk mai an flight a chhuah tur thu a hrilh chuan Hlimi pawh a hlim hle a. Kalkawng emaw airport velah pawh tlan bo theih mai a inbeisei hle a ni. Chutih laiin Mizoram lamah pawh mithi thlah liam takin Hlimi chu an lo thlah liam a. A chhungte pawh an beidawng hle tihah chuan Remruati nuairawh chuan Hlimi chu a dam a la beisei ru tlat thung a ni. James-a khan mobile a call tir lo nen Hlimi chuan tumah a be pawp thei lo va, a rilruin ruahmanna a siam ru nasa ve thin hle. Tichuan zan hun hmang liamin zing khua lo var a, zan lamah an bungrua an mamawh an pek sa vek avangin anmahni bakin siam an ngai lem lo bawk nen an inpeih hma hle. Uber hmanga airport lam panin kalkawngah chuan a tlan chhe thei lo phawt. Airport thlengin check-in te an neih zawh hnuah chuan an flight nghakin an thu dun ta ran mai a, an thlawh chhuah nan darkar hnih than la nei bawk. Hlimi chu mang ang ru tawh hle. An piah fe cafe lo awmah chuan coffee a induh thu sawiin James-a pawhin cheng zanga nawh chu a pe ve mai a. Kal nghal a, ani James erawh an kiang a thu. America lam pan ve tum tho nen chuan an ti ti tui bawk nen a lo inthlah dah ve deuh a ni. Hlimi chuan cafe chu kal pelin a bi bo zui ta a, James-a au ri pawh chiang ngang mai. Cafe nghaktu nula chu James-a chuan a vin tuar tuar a, security te pawh chu an rawn thleng rang hle. Rei fe mai an in um kual zak zak hnuah Hlimi pawhin airport chu a chhuahsan ve hram a. Auto lo ding a hmuh hmasak berah chuan tlan lutin an tlan chhuak chiah tihah James-a pawh a rawn tlan chhuak ve chiah a. Bike lo tlan lai chu James-a chuan lo pharin a rawn ding ve mai bawk. Bike khalhtu chu a phih thla nawk a, Hlimi chuan a auto chu a um ta hmiah mai. A thinrimin a au tuar tuar a, vanduai thlak takin traffic jam a lo awm hlauh nen auto chu a ding lo thei ta lo. Hlimi chu rang taka chhuk nghalin motor ding thup mai leh hawn ri tuar tuar karah chuan a theih tawp a chakin a tlan kawi zak zak a. Kawngpuia mall pakhat lo awmah chuan bihruk theih inringin a lut ta. James-a pawhin bike chu kalsan hmakin a um zel a. Pakhatin bik bosan a tum a, pakhatin man ngei a tum bawk si chu an inveh ta tham tham mai a ni. Thawmhnaw zawrhna lo awmah chuan Hlimi chu lutin a ban phak phak a lo awm chu a tham khawm hmiah hmiah mai a. Dawr thlaktuin inthlakna room a kawh hmuhah chuan rang taka lutin a thawmhnaw ken luh chu a inbel mawlh mawlh. Mipa hak chi lo ni leh nghal nen pawi tiin a then sawk a. Thawmhnaw dang va en leh turin hun a nei tawh tlat lo va ni. A sam chu a hmel thup nan a thlah hniang a, inthlakna pindan atang chuan a rawn chhuak ta. A awm mekna dawr piah lawka James a hawi kual ruai chu a hmu a. A handbag James-a na pek chu a man a to ve thawkhat ang tih a ring bawk nen. Cheng zanga chu a kekawr hak ipteah chuan dahin a bag chu dawr nghaktu hnenah chuan a dah tawp a. Chemte kawl leh kawl loh zawtin dawr nghaktu chuan a lo pe ve mai bawk. Chemte chu a thawmhnaw hmanga hliah deuh chungin hmanhmawh tak, hmanhmawh ruai anga lan loh tum si chuan mall chhuahsanna lam chu a pan a, hnung lam chu hawi leh zauh zauh thin. James-a chuan a hmu lo nia inngaiin kawngka chhuahsan chiah tihah chuan a thaw huai a. Mahsela a chip sam a rawn ṭham nawk a nih avangin a rak ṭhat. Dim lo zetin James-a chuan a rawn phih nawk nawk a. Puih tum pawh awm lo chuan hmuhnawm leh mak tih hmel takin mipui ho lah chuan phun mur mur chungin an lo en mawl tawp hlawm. Hlimi chuan a chemte ken hmang chuan theihtawpin a bei let a. Vannei siamin James-a pumah tak chuan a vit thei ta hlauh. Chutih rual chuan amah pawh chu James-a'n a bekah na taka a hnek thuai avangin a tlu a, a lu a sawh fuh kher nen nikhua a hrelo zui ta a ni. James-a pawh che thei a awm tawh chuang bik hauh lo. Mate, harh hram tawh teh, tia patling beidawng rawl ni awm tak chu hriain Hlimi chu a rawn meng riai riai a, a awmna chu mak a ti hle. Amah lo bial thap tute chu en kualin hmeichhe lungno a nihna chu a rawn lan chhuah tir ve ta. A mittui chu dan rual lova tlain, Nu, pa tiin a tap zawih zawih mai. James-a chu a thil tihsual zawng zawng hriat chhuah vek niin danin a chungah na takin hremna a lek a. Mahse vanduai thlak takin kan ti dawn nge? Hlimi chuan nau a lo keng tlat mai a. Ni khawhre lova awm chhung zawng pawh khan mak tak mai naute chu a him hlauh hi lo ni. A thu lova lo paihsak ngawt chu an duh lo bawk nen a harh hun an lo nghak tawp mai a ni. Hlimi chuan ngun takin a ngaihtuah a. Tualthattu nih chu a hreh hle na a, a thian tha tak anga a ngaih. A mi huat em em mai fa chu pai tlangin naute pawi sawi lo chu hrisel takin lo hring ta pawh ni se. Naute hmel a hmuh apianga a thinlungna nawn fo tur leh A mi huat tak mai, naute pa ni bawk si chu a hriat chhuah tir fo dawn a ni tih te ngaihtuah kai zelin paih mai a duh thu a sawi ta a ni. Tichuan hun leh ni liamin khawvel chu a kal ngaiin kal reng mah sela hlimi erawhin ngai a awh thei meuh lo va. Tap teuh chungin Remruati nu leh pa te hnenah pawh an fanu thihna avangin ngaihdam a dil a. Ani erawh chuan an lo dem lo mai ni lovin amah chu an lo lainat em em zawk a ni. Mahsela a nuna thil thleng chuan a rilru lam thleng nghawngin a buai thin hle a. Mutthil a harsat tehlul nen a mutthilh ve chhunah lah a mang lamah naute sen, thisen ina a bual nuaih hian a lo rum thaih chang a tamin James-a lah rapthlak tak takin a hmu awl lo va. Rilru lam doctor te pawhin enkawl viau mahsela hma erawh a sawn mawh hle. Engmah ei tui si lo mut mu hmu tha bawk si lo chu a tawp a tawpah zawng a taksan tlin mawlh hek lo le. Thisen pek ngai khawpa awmin damdawiin khumah riah run a rem ta a. A zan mu tap chung leh hlauh nei tih hriat taka a au chhuah a tal buai thin avang te, midang zinga awm chu a taksain a zo lo bawk nen cabin-ah an innghat a. Muttuina injection bawk nen a muhil ve sak sak mai. Amah awmpuitu a nu pawh chau khat a ni ang e. A awmpui ber ngaihtuahawm a ni rih lo bawk a tui takin a muhil ve ta a ni. Hlimi chuan a mangah naute bawk kha lo hmu lehin thin ur lutuk tih hriat tak hian naute sen te ang a lang. Thisen ina bual nuaih si chuan Hlimi chu a lo rek nasa mai a. Tal chhuah tumin a bei ngial a, a chhuak thei si lo. A thaw hlei thei si lo chu a mang angin a mittui a tla zawih zawih a. A tawpah chuan a theih tawpa inleng leh vakin a harh ta a ni. Thlan fimin a lo bual hneh hle a, a thaw hlawp hlawp mai. Tuite han inkhawlh khawlhin a thin phu dawt dawt zawn chu a kutin a han khawih a, hmu mang mai a ni tiin a inhnem mawlh mawlh. A nu an en vang vang a, a lo la mutui hle. Kum a thu chung chuan a inngaihtuah nasa hle a, van duai a intiin khawngaihthlak a inti tak zet. Nun chu a nawmna a hre lo va, beih hram hram a duhna pawh a kiam ta. Dimte mai thawm chhuah hlau taka chet laina nu bag a mi pen leh paper chu a la chhuak a. Mangchhia hian min ti chau a, ka hmachhawn nawn fo ngam tawh lo va ni, min ngaidam mawlh rawh u. Ka thah ta, ka fine hremna min pe duh a, ani chu ka pan dawn a ni, tia ziakin hmuh awlsamna turah chuan a dah a. A nuin thei a vel sakna thin an chemte inchhawp chu ban da da in ka tihpalh tia phun sapin a mittui luang ngiai ngiai chu a tuai hul a. Chutah a ban chu na takin a zai ta hrawk mai le. A tawp ta.